hello hi agai puan sto khop mai doctor nai ngal vakala doctor hian ngai to chiang do te no te hi hosel thobok sia chuwang chuanin ithil ti tum hi adik chi ronia anti chuan kai ngai to chiang vek tolom yan hu lo hodon tua ilo ho huna chuan kalan dan tha thei ang merin i ma ka lo in lanang tin lo in tiam vek tolom chuwang chuanin he ka nau pai hi chu titlamayang ka pian moi tu zong zong ati dang lam vek don tin he no hian nau ti tlak lo tum me ka ni he doctor po hian chu ti na na chu tin soi thei vak nei dawa paper sign tu chu han pe ya yang ma tin na nei mi ra venam heng chu han sign tu sok soka ti chuan nau chu ati tlata ni ole na kina chuan mi pakhat alo langa nupui rai puak tho to mai kanaya chuti thung chuan anna ala boi em maya heide voin chu kanupui ei to chu kan siam nge tuidon khop mai tin a kon baza kan hoa heti lai hian motor pakhat moi dewa me pakhat kon chuaka hey Mr. Lin chibaile tin amma chuna kon kun de sok soka kapa kha au pato sia tuna hian natna khel tak mai natlak buak bok nen khongai takin melo en kol sak theingem tin angen roi maya ngoi te ka boi tlat mai kanu pui a kon hodona azin na tangin chu chu kalo welcome anga ya hey ai tu te kan lo chum sak ne kan ti mole tin kalmai chu han tuma Mr. Lin khongai in tin halo nge na ma se Mr. Lin hian angai sak lok lo chu ta bang takin mi tu emo akola assistant li tuna han rang takin contract lo siam la u chung ko tan hian contract luk le ding on chuang lo ti fel te a tin Mr. Lina nupui tana ti fel turin hepa hianin an phone de zung ani heti la hian in lam pang lo langa Mr. Lina chuan anin chung chu nau te lo piang mai tu ka tan lo buan se na saviang maya nau te thuam no te nau te do zong nau te le mong chi te lo le viau to ni anu pui lo ho ve le in tu su tui mai lo siama apia de wa chuan an nu pathalak niom tak mai ta ka boka kan nu hi chu awan mel tha tak em hetiang nu pui ka nei the hi chu van nei ka in tingot mai tin sei to na pia de wa chun nau te ro piang mai tu ta na thil le te chu alo lang tel boka chotia hlim taka lai chuan an nu chu a kon hota an nu han mu che mai chu Mr. Lin phudeu zok mai enga tinge kan ti chuan agai puak zong zong kha lo the vek to mak til tok chuna wakang naya meng phok na samaya an nu la chuan kon fi em na lo en do tak engeni om jeni ta I tha mo an ti chuan tha e ma ko chu ko chaw deu ni thum chung te ngot mai ka jin kuala chu wang chuan dam doi na ka wakala kan nau pa lai kha chu ka ti tla ta hoi mai ni kha an ti ya eng tin moi so ya enge ka wa kha thiam lo ve an ti chuan eng dang ni lo ve yan hu khalo ho don to wa kanin hu la hun chuan ka tak sa moi thei ang berin ka lo hu ang je tin ka lo tiam ve to bok sia chu lo wa nau ka lo pai ve bok nen chu chuan ka pian moi to zong zong ati dang lam tlat maya chu wang chuan ka nau pai chu ka ti tla ta mai ni ati ta tun hoa thil thleng lo langa yan hu ti chu lo langa ni wen kazin bo nge yangai sia kanin hu kha don ta le maya an ti chuan yan hu poi chi su ila ma kha tong along an ti ya chu ti mo an poni se itan le kha ka zo zo ve le kon le don ani ti na soi mit tui atu le zo ya yan hu nie ilo le hun chuan ke pok lo en kol thanga ka taksa moi thei ang bang ni ma konin lan don ani tin an pani hian an lo in thla an ni pani in ngai zong chu ni chia lo mai the ma se
anh ngay dồn hel mấy thầy kan en cho zerang kha thil tlenga wang khan naw khati tlata ni apasal chuan entin mo in pania inin mudona wang mai in kan fa kha itilumomo anti chuan lim be fan enga tinge kha tiang khan mi khong ai danga tak omanga ilan vela khang te chu pian pola piang hlenem adikem antia entina mi khong ai nga tak angin ilang te min tialo antia o nau te chu na kena pokan la siam lai theidom tuna chuan nau ko pai theidom yan hu kon hodona khati ang dul pu ka thawak lo om te chuan alung ka ti oi don lo sin antia chuta zat chom mis tolina chu agal ko na khop mai yan huwa ti vezi chu angai poi mo vio ni tilanga ma se tuna chuan angai poi mo mai pan ravin athil ti hi anasama ma de toni tinga tiang o yan hu chu athrian angin asoi tam nangin ma se hetiang he chu ani theiro tin angai tuwa ton ma angai tuwa na lo langa mis tolin ne na anin ton dan ani ve thung ani he chu wen ni lai to taka kon huwa zoi pan hi niom tak hian an kon te buai hei thuan nu iwa chelo ve a tite kan zinga local la in fiam hawang hiang an lo tia tu dang nia khong ai takin kal san teu in alo nam son vela ma sen ni chuan an hla lo khop mai an chel beta local te anti khong ai takin min tompui teu tu matal kham min tompui teu tin au ta chiam maya heng mi tela hina ko te chu phelan tum chu ti lai tak chuan miss tolin kha kon lang lol maya magic deu kan wa thiam ni na lang aku ta tang chuan kon heng che maya thil zoom nge mani he kon ka pa chung mi pani wen ni ti boy tu te chuan honga chuan a kon ka bu ka chat maya helai mun atang hian rang takin an tlan cheng hala ni ti chuan le miss tolin chu kon kal phei zela wen nen an hanin en chi mai chu an hel an hanin mu chi mai chu enga mode oryo kha a omaniang i try tin miss tolin hina kai thong mal wata chutia amang an la taka trampui tu na chu amu thatha yo pone mai thei ti chuan anin nei chota khania anin ton dan te chu angai tua miss tolin chuan nang he melong mangai tak lo emani zo don le ti na ngai tua ti chuan le ein sum zo lo ka ngai dan to foi khatal idonem kha kan nau iti tlak ma khan tin ahan ang do ton maya lin be fan enga tinge heting hian i om ta ke point ka thil ti tu hoi ol sam taka thutlok na ka siam ani bing hlenem engla khole ka soi to kha nau te du ta chuan kan na siam la theilom ma se ton tu ma chuan yan hu kon hodona amit muwa moi theng bewa lan ka in tiam ang khan ka in tiam na chu ka hlen chuang ai ni chu wang chuan lo kha thiam phot mai te tin apia do kana chuan awa thu deuh sok miss tolina agel na khop mai a oma kon thip de vot maya andom de wanga kha kumga liam ta chung khan thei to pin ka trampui chia ziang cheng khopuya hian sum don na ma po a chung nung ni thei tuan ka trampui che ani lovem ni ma senga tinge tiang din hun mai maya hianin ka omla si ani thei ro antinge kan nau te chu ati hlum thei tin mak ati top thei ro ni chutiang ai to lai chuan wan la chuan enga tinge khata khani din nga ka chicken soup in to chu milo pela ka taksa chawania hetianga ko omani chuan yan hu wan min mu da na diklo nge ka taksa ka inti ha thata ngai nia antia miss tolina chuan engma swediam lova a soup lo siam sa chu han suwa saka han peya a soup siam an e sakpa lai chuan wen chuan hei nu pa kan nia chu wang chuan eng kim soiduna trying ka khia yan hu a kon le hun chuan kan company hi ama kuta da kaduni o antia miss tolina chuan engma swediam lo ngatinge ingoi anga oi tina ne mo anti chuan ka ngai dan chu ka sei lo mayang company chu sei lo company ya kan fa chung changa thutluk nei siam da na ringot po ka ngai dan a poi mo lo zia ka khatwa
chu wang chuan tian se lai chuan lin bei fan enga tinge kha tiang zong khan ilak hlata yan hu da chu mun hlataka le khazio na oma a on in zong chuaka chu wang chuan ke ni ai thot chuan thuak te po ani thozo kong chu kan malam hun zela ta na kan company that tu po ani chuan angai to chuak thiam de zo khang kan ta na thatu ani hi yan hu hian kan company hi an kol chun zum se kan ta na thatu vek he tiang ang chen si chu kan lo tu ani lo an tia chuta ai te tong chuan dak thlang a kan pho chuaka in en wanga he ai chuan kalan that de wangai don ani yan hu kan thleng tep to sia tin yan hu tan chuan a in bua sei na sakhop mai mà sẽ Mr. Lin này có lim thầy đồng Lin về phần mà tình nghe tại là ông mới ngỏ anh chị chuan Mr. Lin chuan Miss Zhao ít phút tổ lẽ này thôi anh đi kèm anh đi chuan cả lối nó lâu ngó đi đồ đàn chuan hắn ông phốt tự chế anh đi à chứ ta quen chuan à vâng mà cái ô với khát gan suy non lẹ nghe yên hu hi cả u nào bang bao cái anh lâu company in ka hian eng ma ingai zon na om lo ka thian thatak ka una pa tluka ka enania nang nen hen kanin nei ta ka wangin mi pa ka koma thiang to lo ti ani chuang hei nem enga ding khria thiam lawa antia ma se len bei fan chuan kha no te kha olsam takin anun na iti to pa tuna kong company makta duai chuang hu poisa che vel om na chu mi pakhat ne la hlan le mai duwa chú po chú có thuyền sạt tiệm mấy lòng mấy từ gì à chú mi chú khai thiểm tụ mình cái ngầm nia thì nó làm tập cho nó còn ăn chuột về à và buổi thà cái ô hết tiếng anh thì nó có thiểm thầy đầu hi nhàng tí hi cái lâu cái ngay miệt đâu anh tiếng thì thì một thiểm thầy rất là vào ăn thì nó lẹ mà xem Mr. Lin là chuan à thôi tôi nói chuan cái nên chiều nó tụ cái em mà thì tọt lâu tiền company hiện cái nên chuyển ngã là ngay này còn thì tao mày à chuta a kon ding chuak enge moi soi de tikhan in thren na mang min vo ve le to momo lim be fan kan khorang se ka thini te rem khop mai a tok vio ve tin le lam chun hoi de maka Mr. Lin po chun eng vak ma sei tu ani to lo kal de hal nan la ni ma se wen hian a lo te te chuan a thai i chuak ne chuak lo chu kan khai mai yam tin ro man na siama chú ta còn hơi đẹp ni đồng chú này sẽ ngay tầm mình còn đi vắt ổn xìa tuấn tuấn chú activate tắc ta thì em mình để tin phun đâu nữa nữa chú tí lại tắc chuan Mr. Lin là chú suitcase này còn chú atum ta chú về lại quen chuan em ngang mi bang em mới nè để hậu tế à cái nền hawa cái tiếng hắn chuang hắn mấy tụm mốc anh thì à chú ta cái câu té té chuan hết tiếng mi pa bum dan te chu thil ha sa ne nei nem tin alu chu a han dom tran ta ma se heti lai hian Mr. Lin chuan yan ho chu mui tu ni rom ni chu mi tan chuan kan no te ti lum hal boka chu thil ho te angi ni la ngai mo an tia o nge ka thiam lo ni thei nem tin ka du wang re nga nau pai poka ni bok hek lo chu wang chuan ka thil ti hia poina ka khelo ala ti trang ani à trái tìm pon là mà chuan chuang ha lan tuma ni đâu liên bay phân loading hal te an ti à nào có tiệt là dấu chi à cái đặc sa chặt lọc te me nia in en kol nó thả cái mồm nia tôi làm mình cầu sân lẹ ha lang mu trầm bui cái mồm lại thì mình cầu sân ha là ni chuan em hàng mi pang em mới ni ngay để mà ni mọ phục nó po lên suộc gió đâu in bui cái này hi an ti à ít chuột đồ dân chuột còn à thả lòng ani to nga ne mai a han ti vela ma se Mr. Lin chuan nang hian en kol I phu lo kan fa pa I ti hloma chu po yan hu I mu du wang mai chu chung chuan ke hian ke en kulang chemo an ti chuan eng lo nia ka lu on no deuh tran tat mai ni chin rong to khan khong ai takin ka hom lama min khoi thei ngem chuanin he kanin hau na chung chang kam boi nei chu kan sui thon nia antia Mr. Lin chuan ngai to wang à a thoi ai cái nào kan sui thang tin chuak ta lo chuan a hom lama khoi tum chuan a va pan na ya chu ti dai tak chuan wen
inom mo ti mi pakhat akon kalta o ome ka kon kang hale yan hu nang ma ne mo tin kong ka lampang chu avapan avatlan nga la he chu nu mai mai chu naw ka ti tla ka wangin ka taksa chaklo tin a sei ve sia min bum le ta ne mo tin ni stole na chuan thin ren takin angai tuani chu ta le kong ka chu wa hunga yan hu chu akon ru tal hol mai yan hu idam thinem tin an pani chuan anin kwa ta chat mai le chu mi stole na chuan moin a thin ram lu tok chu a in se o ta chun mai Mr. Hua alo langa assistant niom tak chuan chi bai va buk Mr. Hu chuan contract kha pe fela ni to em anti chuan o ni to e hey to le ding on som hu project contract sign na to le kha jong jong po kam pe fel to he ti in file pakhat chu han pe a a try melo zero ti in Mr. Lin te om na lama chuan uncle don ta ni heti lai hian ma kan en ta kan khan wen le yan hu te chu an lo in kuwa wen tuna chuan ka kon len le ta tun ma khan kalo tong kai thin lo hle maya in hen om thei lovin ziona sang jok belin hun tanga ka kalte angai hiala ma se tuna chuan ken thak dang lam to nia ikianga ko tonga ka kal san to lo wang che ka tha don to lo se ni tin nang ka nei theina tu ani phat chuan eng po patlangai se ka ti nge yang ti ka in tiam pok ani tin Mr. Lena khret tung hei chuan an tong vela kan pani hian eng mai min than khang to lawang ti ka tiam a che an ti chuan yan hu du tok te nangma thiam lo pon nei nem ke ma zo khi itan hian ka tling lo hial zo kin kain khriani tin wen chuan a han soi vela yan hu chuan ni lo ve ka tan chuan itling begalom kum kha le chen chung zong khan ka thin lungai om thina ka suang to nai cham thina ma se lin be fan te ang pasalata na ine ngai hial hi chu poi ka ti khop mai ituak na savia win nia ka rin ni a han ti vela lin be fana mulai chuan ang kutte an hanin von vela Mr. Lin chu alung oi lo khop mai chuta wen chu kan kal na ya lin be fan kan pahnia kan in thian that na nge zia hi khiam chu wang chuan ang hian hemi chung chang hin eng ma soi thei nei lo ti ro khiang che tina han sei vela chuan kum kha le chen jong kha kan in mu to lowa company hian kan lo luang liam deuh ne pon to khret thiam anga yang an che zuya ma se Mr. Lin chuan beng ngong ka ni lawa mitel po kan ni bok heklo engkim ka muin ka kha thiame an tia lim be fan nga tinge kha tiang khan idang lam veka nga tinge yo ki sang te min man khum vela iwa zam lo ve a tin wen chuan an how the ding zo ka chuta yan ho chuan Mr. Lin ni wen nen hian kan in ngai na a ido kha thiam do nia college kan kal lai tong toin kan loin fetowa chu lova ani nen hian kan om khang ngai me lova lo don son thiam angai don ani a han tia Mr. Lin chu aglo te chuan kamit mu lai ngein hetiang hian om ngam vela awa han lom thlak tak em tin ngai tuani chuta wen chuan kan soi tong khan yan hu hi hun danga le khazirin hun gai tak chung om bowa khung lai aum na muna in ngai zong te ngai zon dan te le an thel ti thin khatte ani hian min zo tio thei ka be se ya ang poni se chumi hun tan chuan hun kan man don te po angai don ani an ti chuan Mr. Lin chuan a try chuti nga thilen zio tio ten cha view ni chuan tu na hian hanin zio tio la epon ka mu ve du lam te na phone chuan han la an ti vel chinula chuan ke po kalo in zio ve the nga an han ti ya en ho chuan wen vina ka kon kal chan chu nangma mu to chein ania ma se in pania he tianga buena alo o ma hi ka be se pha ga ni mi lo in chung ko du boy to ni hi ka thil tum ani lo sa bi mi lo nia azia lo ko ti khop mai poni sek lo ka san phot mai tiang chu tim pon lama chuan su a han tuma ni lo yan hu i kalangai hle nem yin lo cher nga lawat lin be fan inga tinge kha tiang khan i tong khum vela
yan hu hi thi kem ni engei thik chan chu ni a yan hu enga ta ma ngai do su local te an tia ngoi te achi don am ni an ti chuan achi lo na pakhat ma om lo he in hi ke ma le ni a tunge kan ina chuan lo kalanga ti hi midangin min control kwal thei don lo hi ma thu thu ni an tia ani chu ma sei pasal mes toklin a hian helai ko om hi adu fak lo nen ka khria nang poni seni dang lama ka local zok me don nam niang an ti chuan ni lo ve ikal thei lawang zanin hian thil poi mo tak mai u chung ko ta nen soi ho tu kan nei a chu ta chuan nang hi yom ve ngai lom mes to hu nen a chuan in mel khret tio na chapo nei ngai lom ti na han soi vera yan hu chu ti fu a in ti mel vo vo khop mai na kena chuan Mr. Hu po chu Mr. Lin te omna lampang chu an lo thleng ta assistant nan chuan an kon chuak do na Mr. Hu Mr. Lin a omna chu chong som pakua khian ani ye ati ole thoi komo contract ha melo pete an dia apeya Mr. Lin a chuan an pui angai pui mo boka chu wang chuan an pui kan ti lung oi chu Mr. Lin a thin lung kan he ti na ni don ani zanin hian he contract hi kan sign fel ngei tu ani tin angai tu pa chuan Mr. Lin ate omna lampang pan chuan an kon chhota atila hian wen le yan hu chu putin vuanin an lo thudo na yan hu chuan Mr. Uwa u chung ko de chu jiang cheng kho puya chuan sum don na lama lal ber thu nei tu ber an ni sia adik thei don am ni an dia dik thei mo le dot ko sel heinem aloti anemo wen i ho pui hle ba ya chu tiang ang chung ko pui te na tho ho the na tu ga in lai chin in thun zom nei siam thei chu amak ka ti hle mai an dia a yan hu ka van ni me mo le u chung ko ho tu pa kha adam lo lau maya ti chuan adam doi anat na enkol na tur dam doi kam hu chuak lau maya ti chuanin kan han enkola alo thachak phiana van nei thak takin ataksa dam na lo om chu da tang chuan u chung ko ho chuan min ngai na te em a tho ho pui min du ta lo ma le an ti chu tia soi lai chuan Mr. Len chu na lo ngai tua khayo kha dam doi kha aman dan zir tio che poni la nang hin mang thiam om top si lo wa ke hi om loi lang chuan tian tin na hin om de ga si lo ti na ngai tua u chung ko ho tu pa ti dam ani lai vel chu angai to le ta ni u chung ko ho tu pa chu ICU wa thi mai turin alo om to Mr. Hu chuan Mr. Lin kapa din mun chu hetiang hi ni ya chu wang chuan nang he min ankle dam sak nge ka be se ni achunga hian eng thil po a thlenga ni vai chuan Mr. Lin kalung oi lo vi wang a han tia Mr. Lin chuan apa mar phu chu a han dek wang wanga lung ngai lo phat mai teu ani hi ka tham pui don ya don chu ma hian kan ankle dam don ani an tia chu ti mo ani enting ti don an ti chuan a ko ta tang chuan magic ni om tak mai kha on mang le a khriau chi khat a kon doi chuak chu khriau mang chuan amar phu chu a han vit deuh wang maya u chung ko tu pa po chu a ko ta kon ti chi deuh dat mai chu ta le a ko ta tang chuan doi anga ma tak a kon ti chuak le a dam doi buk te pakhat hi a kon doi chuak le tanol mai Mr. Hu hena chuan he hilala ilo petonia ati Mr. Hu chuan dam doi mum a chunga mi chu han la chuaka ti chuan apa hena chuan a han peta a ring zan lawa ring hel tu tak chung chuan a han e tir ve maya ma se a e tonga ri lo te chuan apa chu a kon meng chuak ta hlau mai kapa ilo meng chuak tai lo an tia a kon thu chuak ta maya chu ta le u chung ko tu pa hian Mr. Lin kanun na min chan hi mani kalom hle mai en tiang nge mo kan kol le thayang se le a kon tia voina tong chuan u chung ko hian Mr. Lin nung hian zuyanga thei to pin kan support to ang che chu ko soilok sa do ni an ti chuan ni lo ve ka pu chu ti hangai le nem
ami mal takin ke ma mi du sakangai do kanu pui hian company pakhat a boi pui ve a tunai na thang chak ve vio maya ngponi se Mr. Wu chung kwa te hian kachunga lom tu soin du ni chuan kanu pui company hi min support la chu kachunga ti thukin ni mai lom antia ani mo te ang mai Mr. Lin chu thleng dik nal tu nga yang che vona tong hian chung ko company hian Mr. Lin anu pui company chu za in kan thlop don ani antia afa pa po chu a han signal zewa chuta Mr. Hu chuan Mr. Lin chin dewa ka tong kam vela wang khan min kha thiam don ya kamangang em ani thu pha kan choye ti na ma chuan ngai taman dira voina tong hian chung ko company chuan in company inu pui company tan thei to pan chuanga trampui theina zona kanin trampui zel don nia antia Mr. Lin chuan ole ke pokolom hle mai boni se kan kal sam phot tiang cheu tin on lama chuan a chua san ta ni kha thil then dan khania yan ho chuan wen chu tiang ang van ne na chu iro tong ti ka ring phangai me lo van lam tong mal som na po chu aya go pui chu ani thedon chuang am ne le an te vela nie yan hu ni ri lo te liam ta chung ko ho tu pa ken kol dam tong khan ani na po chu ya min som nge ngia chu ta chuan thil go pui tak mai min khol nge sin chung ko chuan an se lang chuan kan company ne tho ho an duwa makta duai chuang atluk le ding on chuang poisa hu contract sign pui men to masin an tia chu tia han soi che chu Mr. Lin a in sum zo to lo kha contract khamo i mu don lo a kon ti chuak tal hol mai chu ta le wen chuan enge moi khiat le nga tinge ka tiang kha mi lo tong khum vela ani na taka chuan i ele in le i thom no te engkim hi ka tho chu a nia sin a kon tia Mr. Lin chuan a chang lem lo chu ta yan hu chuan login wen ne chune soi kha dikem chung ko nen lu la ding on chuang hu project in sign ho to na mo chu kum thum liam ta chunga project lian do ani theidon ani chu an tia ni emole chu wang chuan lom local tu ka ti che nak tu ka company la ma kan pa kalanga ti chuang ka company en kol lai hi ikota ka hlan na engkim official takin kan tianga ti chuan kan company hi malam min pan puyanga sang taka min thlen pui nge po ka be se ni an ti chuan wen ka van lom tak em eng tiang nge mo ka kol le don chere kol let nge na che po ka khalo an ti ve lai chuan Mr. Lin chuan anin nei thalak lo en de wang maya a ma lo ka chuan anu pui chu tlang wal dang bula tlang nel takin a vel wen da chuan chu tiang min kol le pongai thei nem yang chu ka ti tu ka lom ka thampui ve theina chen hi ti in a kut te chu von sak vel bok nem Mr. Lin a thin kham na tuk chu a thalak ken lai chang khop te thak maya chuta wen ni chu a kon thovat Mr. Lin khoi ange mo kali tum le chua chui la tum tra la ne mo ani chuan i kon le to ho lo wang ti khriang che chuan yan hu hi mon hla taka tanga lo kala ne ya a chau to na chu wang chon sanin chu kanina akya nga la ngai bokang hotel vela ri ai chuan helaya a thian nu ko oma kanina ri mai hi a fel fai zo ke an tia tu tian soi zo che chu Mr. Lin thin ram na tok ai nu hom o na su khop mai ma se kon tong chole ma chuan Mr. Hu kha a kon lu ta zan mai ino mo a kon tia Mr. Hu an han mu chi a mai chu an thong hlom khop mai a Mr. Lin khong e kali tu ma an lo tia sti lai tak chuan wen kha kon thong hal wat Mr. Hu i local animo local te hela mai lo thula tin thut na to chu han ko muwa tu tia thut na lo ko mu ta kha chuan churam pang chu pan ve mai boka wen na chuan Mr. Lin ne na chuan chung ko ne na kan tho hu na tu hi kan company kan din chu na tu ta na thil poi mo tak mai ni wangin boina eng ma lo siam ho song che khriamo antia ti chuan Mr. Hu omna lama chuna vakalta miss ka kon kal thu da wangin thu pha kan choi phutange antia ni lo ve Mr. Hu thu pha choi ngai le nem
nghe này ta anh ti chuan dik taka soi chuan helai huna local chan chu thil poimo tak mai sepui to sin ania anh ti chuan ani chu chung kwa te ne na han tho ho te chu kan chak zong tak lom nghe ni an sui ta che ka ti thei te om ani chuan thei to pan lo chhodon nia an ti ya nie tun na thil thleng rianga tapa dam lo na tanga min ti dam sak na konga hian ni hi kan lom em maya chu wang chuan helai huna lokala tho ho na soi dun hi kan thil du nia chu ti lai ro chuan mi mal taka ka kon kal chan chu ka pa na na kha a kon le do tat maya yang pon ni se heng kan tho ho na te kan ti fel tak pa hian kan ni na lokalula ka pa chu mi lo en dik sak turin ka ngen roi mai chu ni an ti chuan ani mo ava zia ro ve ni tan chun house ne mam hlen nem an local don nia en ti khona nge local le thang in ran chan hun ten seu la an ti chuan eng lo nia nong le miss tolin ate in man hun theya khan in local thei chuan kan lom fia wang an ti ya chu vele wen chuan te ra mai ni e company kan local don nia an ti ya ma se wen ni hian in mo nia miss tolin hi kal ve thu na du mo tin a ro te chuan miss tolin chu nok ati viu maya ani na taka chuan chung ko ho tu pa ti dam tu kha a pasal miss tolin hi ani ti hi a khachi lo ni mai thei ole nak tuk lama company chuan kan local don nia ati ve maya miss tolin chuan a that na sa chu nak tuk lamai local thei chuan kan lom viawang nak tuk zinga ke ma ngein miss tolin ne nim pan hin kalo lam le mai don choni an ti chuan wen chuan ole chuan in miss tolin mi pakhat in mer khret tir du chaka nei hei kan thiam pa yan hu nia ani nen hian in tho hu na te po kan lo soi don to an ti chuan miss tolin chuan a ro te tein enge zian ni ta helai pa hi miss tolin anu puina a tho pui mo nia ani chuan miss tolin ten po in le chin na thatak mai an nei tin an dona chu wang chuan thatakin ham be phat mai la a thadon chu mo tin ngai tua ole ni chu chung kwa chuan miss tolin anu pui company hnuai thok te chu kan tho pui thatak tak angin kan ena khai ni dang zela po kan lei mu chho zelang chu te ro chi bai la tin kut chu han pe chuaka chi bai la tin yan ho chuna chi bai ve mai boka miss to chuan miss tolin ale mrs ni te thian thai lo ni chuan zanina kan program tu ate local vela midang dang mer khria tiu to chipo kan nei nual me thei sin tin thatak chuna han bia miss to ku kolom hle mai local don nia ati chuan le file pakhat chu a kan pho chuak ta hi kan project tu la ding on khat chuang poisa hu omna nia khong ai takin in endik thei ngam tin miss to chuan wen chu peta wen chuan chu file chu han ena a hlim var ta hle mai tikhanin mingsan na khan in sign anga ti chuan in contract kha chu fill na mai ti in miss to po chuan lo soi ve ta boka chutia hlim taka contract an han envel lai chuan miss tolin chu kon tho chuak ta miss to thil pakhat lo soi ve lok teang chung ko ho tu pa dam fel hun chung hak pho te la thain ka khia chumi ma he contract lo ti fel zung chu thil tha po ni om lo ve alo ti ta chu vele miss to chu kon tho chuak ta terang mai miss tolin isoyang apyang chu ni mai antia ole a try ipa dam fel huna he contract chu kan te fel zo no ni tin chiang tak chuan han soi ta nal maya ole tin an hial ngam talawani milo khathiamula miss den tin contract chu alak sakta ani chuan miss tolin zanina zanre kan kil honga ta chuan kanin hudon ni atia miss to chuan miss tolina omdana han en chuan om dan chu alung olo mel la maya alung kan ti oi do ni em lo fang chumo tin in thlakong tak chuan pol lama chuan a chuak ta chu ta le a chuan hu chuan wen chuan thinram takin lin bei fang en thil nge moi ti tak le kha project kan sign 100%
khá tôi đã chuan sign park với mình là câu bố lại ta anh thấy à when hạ tâm phật là nặc tu là mà anh in hạ chuan cần vác cái à thì chuan là pa chui anh call đầm thấy thì chuan còn trắc khaju kan nei le mai to na lom itan thil ha sa ni nei nem an ti ya nya isoidik a try ani chun tu na thingpui vu siang hal vatte yan hole kai na tan an ti ya me te ga tin tui chu a han thlet saka a han pe ya ma se a in ma do chuan ama chuna in ta zoka lin bei phang inge ma buai nei le tin un chuan ang chuak le ta nghe nè à nắng có túi đủ về tới đâm nè anh ấy chuan kha nắng mà nên lôi thịt về phốt mấy tiêu chuan dân hôn nàng khan đủ sáng là cái làn chiều rồi tính ta cái nòng thề nàn tin Mr. lên chuan là cờ sân ạ on là mà chuan là chuột sân ta đấy mày when nó thì nó có mình ta cái nào thầu chuột à có ôi thế đâu nè khát tiếng mình hẳn tí về chút lẽ anh thì à yên hồ chuan thầu chuột when cái mắt thiêm lỗ với cái này cái local kiểu khác anh kiếm cái tiệm buổi với nên cái kia local lỗ top bila thoátตัวnày thì anh nên ngay lom được về là cho ta when này chuẩn nên là về yên hồ ít thiêm lỗ bắt móm này nè khá Mr. lên à khá ba vang với khá lom anh thì nè cái pasal cho nó xóa san ta chia cái mắt thiêm lỗ nên cái thấu mấy anh thì lúc ngay mà được chứ em mà lỗ thon từ ống lâu liên bê phần tới chú cả khát chiang nó tục khát thì khan ắt chua cả ngà hôm nay đầu tiên hoa con lẹ ngà lon thầu ắt tí chân đá nó lom anh thì anh ấy chú ở lại cái khát thiêm mẹ anh thì nhé mà sẽ tốn chung mà lâu hồ lại hôm nào chuan thun thuyết ngày đầm mình đi là này đầu chuan nên lại hôm nay có ôm tiêu tổ hậu là vâng hay tiếng đu mình chuột sân này cái tí hậu lâu này anh thì về là này ole lai lampang zon ria kil ho na hon chu lo thleng ta yan hu le wan te po chun vakala chi beu tin chung lai local mithan khaten an chuan an hanin chi bai pol vela chulai huna chuan Mr. Lin and Mr. U po chu an loin komin an loin be pa mol mola Mr. Lin le Mr. U an him be vel mol an hu chuan wan chun mak ati deuh hlek yan hu po chuan inge niom zia Linh bê phân số ý nghĩa hết đá tỷ lệ nòng ma minh thật na phân trang ở lại lại muốn này là lâu cái về thì đâu mò Mr. U này mình về về box xì hiện mặc tí tắc cho nó xoay chú ta lẽ when nó chưa vào cái này Mr. U chỉ vậy tin mình phải mở khởi tiếng Mr. U bảo chuẩn Philin nòng bộ Mr. U ăn mò chỉ vậy u lẽ alo thì về mấy Mr. Lin thì khá nên lối của mula cái lâu vào sân phát triển chiều thì là cái ngà là chút tia cái tạc nó chuan one chuan lên bê phun lâu ngay chặt tôn chú mà hiền yên hù hi mình quay một tắc tên này là cái mẹ là khét tiêu đó nè chú vàng chuan thế này hôm nay lâu ổn về cái gì cái mình là vàng cần mua phone thì rồi tôi này thấy lắm tôi nói nó thì cái này hôm nay trong hiền suộc mà là cái đồ này anh thì chút tia sấy dầu chia chu sấy cái chu Mr. U khăn nào khát phá này Mr. lên bộ chuan lại muốn local chân hay cái mà đột phá local cái này biết là vậy Mr. U hắn lại muốn local tụi anh mình xóm vàng này chú vàng chuan năng nên mình họ xuống ngất thấy anh này đâu anh thì when chuan yêu hết sual đâu này đâu mò lại muốn local chân thì chú cái mà vàng rồi cái này khá in làm mà bao nhiêu trong trang chúกันsấy phèn vắt tàu haยังที่ยิ่งเทียมนะว่ามิสเตอร์อูปอตีนมันยอมเทชันจูมาวางนี่ที่กันขลุ่นนั่นแหละเจ้นั่นที่เงี้ยจานะพักมาอีนี่เราแหล่ดินวันนี้จูอาจจะปูวิวไหมจุดตายันหัวจวนวันอะไรมันให้บัวนัดชัวร์ดอนินก็ขลุ่นจูวางจนเราอินเที่ยวฟิลิมโซ่ไปละทำไมยังอันที่ชวนนี่เราเว้บัวนัดชัวร์กันจนน้องมาวางนี่เราวินเฮลายป่าลินไปฟันวางให้ยังนั่งที่จุกมาหมอลมมีตาเล่นตักเละที่เทตักไม่เนี่ยบัวนักกันตัวกันในปนจึงเฟลตัวเละมินชินเฟลปุยตัวกันก็มาหมอเจนี่เฮตียงอังลิ้นไปฟังให้เตอังยังมาเทียมตักในเราเตไอทอดส่วนอีตรงกายโซกันนี่อันที่วันนี่ปนนี่เสียอิมปนฮิยัน
thil soi fel turin nei ning ka khia ani lo chung ka tan nuam lo don riap ning ka khia tian han soi vela Miss Dorlin chuan an thu soi chu ngai thavel pe to lo chulai hmuna tong chuan kal son hal wa tan tuma ma se wen chuan không ai kal ti tuma lo la ding te tin an nam dinga chuta le Miss Dorlin chuan anin beng fai thau thawa Miss Wen chiang taken kan khunang che helai hmuna hian nang ni pani hi om turin ne lawa chu chu soi do ke min hon ti boi tu ngon kal tu po in ni bok hek lo an ti ta eng tin moi tia lin bei fan tin wen chu angai dan ne lo khop mai amma naw ka ti tla ka wang han ilalung oi lo kan ti nem nia an ti chuan Miss Dorlin chuan nang ne na inzom na ne hi ka du to lam lawa tin heng boina zong zong hi ki top hal ka du bok ani an ti chuan wen chuan eng moi duwa kha nau te kha i duwa te ngo ma se ka soi to kha yan huwa kan le da wangin kha nau te kha chuan ti tla ko yang aya adang du ni chuan adang kan la pai the tholom an ti ria ma se Miss Dorlin chuan nang angam mei chega thak le poi sak ni ro hi za la chang he box si lo he tiang mei che hi ni di hi kalo khe ngai mi lo an ti ya chu ta le wen chuan chu tiang te min han trom khum chu le nang kalo nei du che hi ke po mak ka ti khati hun lai han kalo mol hle ani don hi enting nge nang ang mi molu tuk hi pasal thang kalo nei thei che le an ti vela Miss Dorlin chuan chu tiang te chuan sengam zo ka lo khang kanin nei kum hun chung song han ken kol dan zong zong che kha lom la chang pui khena nge itan thil ka ti na sa zia te kha i khena nge an ti chuan wen chuan ole atok tai dim be fan i soi du tok to em tuna chuan ka ngai dan ani lo ta tak zete ke po in thren ka du ni a kon ti chuak be ta a tha lom chu ma tonga ke pon ka soi thun kha lom in thren na le kha tu na hin sai nga le la an ti ta chu ti taka ol sama kan se chu wen chuan ma ka ti khop mai lin be fan khatiang khop ol sam khan in thren i du ve ti hi kalo ngai mi lo a thai ma se kan in thren ani chuan hei khriang che company zong zong a hian engma chan vo nei velon lawa chu se lo ko thiam pa yan hu hian he company hi en kolanga a hlok na zong zong po a ko ta ida lo don ti khriala nang hian be se gon nei ve ho song che an tia Miss Dorlin chuan nui chung chuan a tha lom nang mi ho la ga hian engma du ka nei lo kal san ta gang cheu an tia yan hu chuan en ti moi soya i chiang chi amo a kan ti chiang te nge a ka sei to kha an tia lin be fan ani chuan tu nei thu soi kha thei hil suang che o khang kum zong zong a khan kalo support to thrin che a ma se khang ka support na zong zong che kha kan in thana ni chuan be se tu om don to hau lo ne tin wen chuan on vo ve ve la Miss Dorlin chuan angai poi mo tu lo thop mai chu ta wen chuan chuan thil pakhat helai hunai om thei chan hi Miss Doru hian nangma hi angai na che moi tin mai theya ma se ke ma wanga helai huna nangma poi betha che ani ti te hi ilo felo lawang e tin wen chuan han se vela kan pania kan in thena in zom na kan nei ro ni ti a khret ve chuan nang chu enga tan ma thi don lo che ne o an ti vela chu ta le Miss Dorlin chuan a that sa chu ani chuan nak tuk lama eng thil nge thang zel don kan lo friang chu tin kal sun hang tu ma limbe fan lo la ding te tu na kan thil se zong zong ka rang takin gam bo zui nga lang nak tu lo ne nga kanin ne certificate kha ti top tu kan le kanin thren na le kha siam tu rin office la ma lo ka lang che tu chu nge mi do zep zo kan khriang chu ino kal lo ni ve chuan ni chak lawang an ti ya wen chuan a ko te chuan nga ti nge mo thun tum chu he ti nga om tak tlat ni enga mo tak ro man na anei nge mon le tin tlem chuan a lau thong ve deuh chu ta le lin be fan thona hian chan suai khat ka pe hon se thrin ngai dam min dil la ti chuan engkim kan siam thale theyang tun hi I chan sun hung be aniang an ti ya Miss Dorlin chu nei do suk chung chuan an hoi le ta chiang khel khol chuan nak tuk zing da riata in thenna ti fel turin office a ka kon kalang nang po kon kala kon tlai ho suang che tin akal ta dei mai wen chuan chu pa mai chu tin a thina rim khop maya
ole chulai hmuna tron chuan an chuaka an ho konga chuan wen chuan angai tu neu newa lin be fana me chu intinge mo kha tiang khan in thlen tak tak adu thei zok le kha tiang khan tun mai na ngai si rawa tin angai chu thalo tel tel mai yan hu chuan wen email lan dan chu ihlim lo flel le mai a inge thil dik lo om an nia an tia chu tiang eng ma thil dik lo om lo tuna chung ka hadam hoi to so ka zalen hok toin ka khia an tia ma se ilan dang kha ihlim lo mel ema an ti chuan nia yan hu ani na taka chuan naktu ka khan mes to ko khan an inakal turin min ti sia chu wang chuan ma ni chu kal chu ka hu phu deuh hlaka lo ma le lin be fan an la kanin ka teng hang kan top to box sia intinge mo ka ti don ni an ti chuan lungai ma da che ama pon lo en kol dam to tuna po ite le thei me mang ti ka khia ni chu lawa lin be fan an rovin nang ma so kha an ma moi nia eng ma lungai na tuam lo nia tuna chuan imeya oi ri thrin tu che an om talo niangin ngai jok ta che a han ti vela an pani chuan chulai hmuna tang chuan uncle son ta ni chuan in lam pan thlenga an pani chuan kum khata mu dunin yan ho chuan wen zamia song che mi thil ti thei tak mai nia himhalam huna lo tlin na tam tak omania tin an fui vela wen po chuan nie nangin min tram pui bok nga ti chuan kan phalam hun chu hlim na hle kana khat don ani tin chu zan chu an pani chuan hun an mang do na atu ko lo wa chuan wen chu an hara lim tak chuan an thowa ti chuan a phone chu han met enga miss call ho chu han en kual dan dana enga tinge mo ni zan kho kan din be fana khan voi khat ma mi kon ko la tum mi lo le tin din be fana chuan alo ko la be se ni a message pakhat po box zero chutia en wang lai chuan miss dolin chuan alo ko ta chia mai a to pa to ba chuan alo call ta tin hello lin be fan ngai thlang che in thlen khai du le lo ni chuan tuna hin lo kal la ngai tam lo dil la thu pha lo choi la ti chuan engkim kan siam thala theinia an ti chuan nilove ni zan lama ka thu sui kha I theng hil takin jing da ria ta civil affairs bureau office ko ta local ha lang che tuna khongai oma I kon tlai palange tin phone chu da ta dei mai chu pa mai chu tin angai dan ni lo khop mai ole da ria ta chuan an soina lai hmuna chuan an vakal ta yan hu chuan miss Dolin ithil ti hi adoi zip thak tak zetani antia engju mo anti chuan voin hian wen chu Mr. Hu te ina vakalin apa en koldam tuin akal na tukani ania ma se chu mini tak chu in thlen na nang hin nong hanga wen ni thinlung ti boi tu le aril ko ti boi tu zong in tiang hin mai la ithil ti hi thalo tak zetani antia aril ko te chuan voin hi anin thlen ni chu ni lo srang chuan company office na makhang kalanga company en kol tu kata na in charge kala hal mai to tu ania tin angai to ve pa ni chu ta le miss wen po chu akon kal na ya lim be fan he le chen kanom dun to nuwa he tiang mai hian kan to pang ti hi kalo ring ngai me lo an ti ya yan ho chuan wen anin sum te naw ti tlang na rai si lawa ni zan la kan tal ha de box ya I chaw lo to ka nge an ti ya chu ta nei chung chuan yan hu ma ting ye chung ti sui chua ka thalu to ka lom helai pa mila tla ka lo kum ma chung ka lo om pui to nen ngai to chuan nang nena kan om dun kha chu rim om takani an ti ya Mr. Lin chu angai dana ne lo khop mai ain hum ro na so khop mai ti chuan office lo ma chuan an lu ta in thlen na le kha chu an ti fel ta ni na lang wen chuan in chirem lo wang chu mo engkim kan ti fel to boka in chiren om zia om lo nia an tia in chir te nang he in chir na om chun chu kum kha le chen chung itan kanun galo mang kha ka in chir na om chun chu ni khatiang hun kha chu entika ma atheng le to ngai lo wang ti hi ka khil do che ni
tia a soi lai chuan Mr. Hu motor chu kan thleng ta wan chuan he yan hau hei le Mr. Hu chu min kon dam tu kan thleng ta apa kan ti dam hun chuan kha contract luk le ding on chuang hu pui som na kha ti fel ani to don ani an tia chu ta le assistant chuan kongka chu kon hon saka Mr. Hu chu a kon chuak ta zan mai Mr. Hu ilo thleng ta mo ti in wan chuan alo be vata Miss Wen chi be de chuan Mr. Lin ti te kan lu don am niang a ti ta wan la chu ngai tu liam lo chuan motor lampang pan chuan an lut ve mai boka motor chunga chuan an thulut nga la yan hu ko le man hmong le a ti ta yan hu po chu motor chunga chuan a lut ve ta chu ta le Mr. Hu chu na ko te chuan ingi mo zin ta le Miss Wen hi Mr. Lina nupui ni sia anom dan vela chu a thik mi lo ti ne moni le tin motor chunga chuan yan hu chuan Miss Wen chu pom vel ti de box sia ti te le Mr. Hu kan man ta e kan kal don am niang a kon ti ham maya Miss Wen Mr. Lina hi a kon la lut ve si do wa a ti ta yang wangin mo ani te chu kan kal ve kha ngai lem ni an tia a kha thiam ta lo viau mai ani hi kan kal si lo chon tu nge ka pa chu en kol tang le tin Mr. Hu chon ngai tu ta ne un ne maya Mr. Lin khong in kon lu to le a ti chu ta le wen chu ngai dan ni ta lo Mr. Hu in kal to chon tu nge mo i som ber le hela hin kan thut to hi an tia kan in lo kal to chuan Mr. Lin le nong ma in pan hin ka som chu lom an tia an hi kon kal ve khel hangai lo chu lawa lin bei fan ten chuan kan in thren dei to lom voina tong hian kan in thren fel deuh to ni chu wang chuan ani kha biak that vel pong hai to lo ke le kabula thu yan hu hi tuna tong chuan i biak that atok to ni a ti ta Mr. Hu chu makti melo chuan Mr. Lin lampang chu kon hoi phei ta hau mai wan chuan lin bei fan voina tong chuan he chiang to viawang ka tel lo chuan eng mai ni lo zia hi a han tia chu ta le Mr. Hu chuan rang takin khalai tang khan chuak ngai ro a kon ti ta mai wan chuan Mr. Hu engin ta i tong suala ni lo mo a kon tia ka tong suala khop mai tuna hian motor tong khan chuak ngal ro a tia inghe niom zia kan va khathiam lo ve an ti chuan Mr. Hu chuan anaw te nena chuan atok via ve naw teu pona khan han nuk chuak ngal teu an tia naw te chuan tuna hin rang takin chuak ngal ro Mr. Hu kan pui na soi kha in far vem ni helai mun hin thu tu kan ni lo tin pot chuak ta zung maya yan hu chuna khathiam lo khop mai Mr. Hu kan va khathiam lo ve yang zong hi nang ma zo kina ko man nei siam ve kan sia an tia nang hi tunge mo nei in khriat le ti Mr. Hu chuna kan chang ta nang ang zon lai wan zo chuak len tunge ni u chung ko noya chuan nang ni yang chu eng mai ni lo ti hriaula chu wang chuan kan thu zom lo ngam tu ni lo nia an tia wan chuan Mr. Hu intinge ka tiang khan yan hu i chan ngam zo ka min tinung oi lo hle maya a kon tia tuna hin rang takin yan hu na hin ngai dam dir ha ro ani lo ve chuan ipa ken kol don ho lo nia ngai dam dir na kam lo ni chuan ipa chu kan en kol lo wang an tia en tim moi se ya Mr. Lin hian min ngen lo phei serang chuan i din mun hi e hetianga hian a lo to pang le an tia en tin moi se ya Mr. Hu i kheswal hle ni chu kum nga liam ta chung zong khan ke hi lo lang chuan ipa chu he kho bela na dam to lawang chu zuak chu ni ipa nun na chan him tu chu he tiang hian min dong songang mo mi ten ang tiang ngen soi don che ti po ingai tua ve ik na nge i che dan hi ava moi lo ve an tia yan hu po chuan ni e mani pa ten nun na chan him tu en kol dana tan chuan i thil ti dan hi a moi lo le ni chu wang chuan in siam that wa tangai ni a han tia wan chuan he tiang ani don chuan in chung ko le kan company in zom na po hi
ti top mai ka du ni chance dang pek le chapo hi a ha ka cha to viawang ma se hun ram chang chu ka siam sakang che tuna hian ian hu le ka ma hin thun thun ngai tam min dila le chuan hun ram chang nang chu kan pe le don chenia an tia ian hu po chuan i khiamo ipa nun na ne na in zom thilani chu uluk takin thutlok na siamang che idu than na ni a kon ti vela chu vele Mr. Ngo chu ein sum zo talo maya chuan a beng ta thok maya wan chuan inge ni thilom zia ninga tinge maya hani bena tin a kon kal na ya Mr. Ngo chuan engma se se lewina maya chuan a beng vele ta thuai maya zawe longai thate in laka hian kalo zai dam lu tok te po ania nge kan soinon le nge Mr. Lin hian tram puilo che selong chuan i company ve khamo company tengok te mi te pona an khriat tur ni lo chu tiang din hunga chun alo umang mole ma se tuna chuan chu i khathiam ho lo maya Mr. Lin nen in zom na in ti top ta buka in malom hun chu athim ve khopang le chuan hei lo khriang che Mr. Lin nena in zom na in nei to lo tang khan nang hian min beturing eng thu nei na mai nei lo ite Mr. Lin lo ka ko kan bo ko ka chede noi meno khathiam don nia an tia Mr. Lin chuan ole ko pakal phatange tin motor chunga chan lo ta yan hu chu khathiam lo kop mai e heu wen inge ni ong zia kha khan Mr. Hu chu ani tak zeta mo thilan kha sual pal ani zok lo mo lin bei fan ati chu i pasal cho lo chuma i thuam na te su fai thrin khan lo mem ni en tin nge Mr. Hu pa chu en kol dam thei te lu lang inge ni om zia an dia chu ta le wan chuan ngoi te lin bei fan khan kha dam doi siam dan ha ka khria tin suya chu wang chun nianga Mr. Hu po khan in ka tiang khan adon son tak le dina soita ani nge yang ani chuanin Mr. Ngo hna chun rang takin vakalela lin bei fan hian thiam na tak tak nei dawa kha dam doi siam na kha ko kin alo khret wang mai ni ti hi an sei va thangai ni chu an tia wan chuan lin bei fan ivan chak don lo takem ka ming that na tur le kamal som na don tuk zong nang hin neng mo teu lo mai ila chak lo kho bang tin ain vau puang na sa ve khop mai ole nakina chu mutok laman lu ta yan hu ite company lama ilet phot tiang antia yan hu chuan eng tin mo u chung koi na kan vocal do na ni rom ni anti chuan vocal kala ngai thenem khadam doi siam dan le ain kol dan in zia na chu kai pan kan ei ve tholom kha pa khan ati dam thei ni phot chuan cái hiện cái tỷ thể nó tiêu bị cái khơi lâu ngay rồi anh thì thằng nó sạch chung em bọn này sẽ đâm đôi xiêm đàn lẽ anh col đàn in diện này này chuan cắn cụ ta thôn này nó rong ông lại thấy đó là này chú tin yan hồ cho lâu phổ khóc mày nia mà lẽ chú vắng tắc chuan nia u chung của in là mà cái lovin company là mà cái lẽ lẽ phát là thì chuan cắn tỷ tiêu thì dâu phát là tôi nói trong cái đầu tiên u chung của hậu chung còn cái là mình còn xong chua càng ngày đầm đi đến anh ba bèo anh col đâm tiêu mình còn đang nghe lẽ đón thấu chút tiêu hơn là chuan cái mà này là mấy bọn này lovin in này là bộ ngày đầm tiêu tiêu kan đi thấy đó nghe rằng anh tin này ole dam doin lampang lo langa Mr. Lin po chu u chung ko ho tu pa bula chu na lo om le ta mar phu chu an en wanga an ngai thawang wanga tun ma ati thin dan pa ngai te bokin aku te rong chuan khriau zum tang mai chu na kan doi chuaka chu mi mang chuan aku ta chuan han vit deuh wanga an ngai chang deuh wanga abula chuan afapa Mr. po chu lo om ve aku chuan chele ta zeu zawa a kon ha chuak le ta ni na lang Mr. Hu chuan Mr. Lin i ho pui tak zet ani nang ang mi thiam hi kala mongai lo ngai reng heti ang thiam na sang na tuk hi chu ni zong pon an ma mo ni a kon tia Mr. Lin chuan klom le mai ka thil thiam thi chu thil ho lam te mai nia chu tiang han chuan tlak po ani khan pa lo nia chu sei lo mi tam tak zion na sang zo ne na thiam na kon nei te mem phe chung khai kin chi po pani lo nia a han ti vela
chumi a soina chan chu anu pui hlui pasal yan hu chung chang a soina khani chuta Mr. Hu chuan a khai zau we ni kha amira del mai mai ni kha Miss Dolin nang akal san chene yan huwa thang zo kha chu ati fu lo lain ti don chu ini na dik tak la ithiam thil ro pui tuk tak mai hi a mu huna phei chu ne alain chi vong vong do la ni an dia Miss Dolin chuan ole poni se ka va ho ta phota nge ipa po aziam de to hi an ti chuan Miss Dolin thil pakhat le lok zau wen nang khan in fantasy ya chu wang chuanin kha sum don na ma kanin som na contract trung chang po kha atop ngal tina ani deuh mai em tun hi ngong kan bok na huna tan mang mai la awa thave atita Miss Dolin chuan nin taka chuanin company lampang hi chu khoi pui lo khop maya kha chu putlok na ka siam ngot theilawa kain hol ve theidem lo ve inti dan dan ne mai ati ole Miss Dolin kan khathiame tin changa e chuan Miss Dolin po chu a chuak ve ta ole company lampang lo langa wan ni chuan anau tin hena chuan thupoi mo tak mai chu han puanga lungai thateu voina tang hian yan hu hi kan group in charge to ania ani hian min kai khoi do ani a han ti chuan midang ho chuan engmo ani hi tunge tin anin bedo ta sap maya an khathiam lo tlang kop mai Miss Zhao thil pakhat kan lo silok thengem he company an kol tu hian experience no nei to le thiam na sang tak nei kan mo do na chu tiang ni lo experience la nei tliam tuk noya kan kal ni chuan kan che fu lawang ti awa hlom ve ya an tia wan ni chuan en tin moin soya ka thutluk na chu a thatok lo in ti nem ni ya an tia ni che lo ve chudam pangkal soi tu ma po ani che lo wa tia soi fian tum lai chuan nang kha nak tuk lama chuan itna e hon kalangai to lawang tina ban ta phak mai medang ho zong po kha yan hu hi a theina ka khachianga chu wang chuan ke in atlinga a thatok ne ka khia chuan tu ma hian min hnial tu ani lo emo min hnial duin omani chuan he company tang hian in bang thekang ania athita chu tia ti ta ka chuan tu ma chuan tongam talawa an kun deuh da tok tok lama ole a thai ani chuan yan hu chu nial tu dang kan am to lo ni chuan yan hu voina tang hian he company kai khoi tu ini tina ni chu tin kut te chuan han beng ve la ma sen nau te ho chuan dik ta ka sei chuan am pom lo mel vio ni tu ma nan hian ngam bok si rawa kin deuh chuan office la ma chuan yan hu ne wan te chu in du takin an lo in poma an lo in chul heu deuh rang maya wan lungai me su o ka thiam na zong khang ka zirna ka thil zong te ha kan mang tang kai ma nga he company chon ma son nge yang ta te be dong don ho lo chen ya tin thiamang tok chon ro nem ve a yan hu ka ring tok che rom he mona hian ho tu pai ni nga ti chuan kan company hi ma min som pu yang ti ka rin zo wang lom he tiang thil hi ka ti tia anin fo don lai tak chuan mi tu mo chu an kon lut ta wan chon lung olo za chuan tunge moi ni le lu don ta chong kong ka ki tong lo ma le ang company dan te pu kha ve na nge an dia me che pakha ta kon lut in tla khong takin yan ho te po an lo in siam ban ve do sok a in tla khong tak chuan kon lut ta Mrs. Zhao ka ti palutuk an ti chuan yan ho chuan wen tiang thil ho mai mai a thinram tu ani lo ve inge ni alo lo chan chu inge soi du nei longai thlai la an tia eno hian chanchin thalo tak mai ta soi ngai lat mai tun mai khan u chung ko ho chuan kan tho ho na an ti top tlat mai atita en tin mo tin an meng phok hlom ta vio maya en tin nge mo chu tiang thil chu an ti thei zok le apa kan en kol na zong kha kan hnu do khang ti an hlau lo ve mon ni le tin wan chu a kon tong chuak ta lol maya tu ta le eno hian ka khria dan chuan u chung ko ho tu pa en kol tu tur midang an hu ni me athi a theilo ke ma chau hian en kol dang ha chu ka khria lom midangin tunge kha ve chuanga nga tin wan chu an tong le a tu ta yan ho chuan moi te ipasal lui lin be fena ni lo mo an tia
ani ka ring chilo adam doi siam dan tok formula po ka mu tir ngai lawa ani ve mai khan entin ma chu tianga enkol dan tu a thiam ka ring lo lokin thil pakhat kan lo zot le lok tiang che u chung ko ho tu pa enkol tu chu mi pang em hei chia an sui khuem an tia ai chu tiang lam pang em ma an sui lo ati an ro chu buai tam map khop maya wan ni chuan ole try u chung ko ho chuan min ti thaba kan tum ni zo hin ka khoya an tia en ti mo engi se yom je chu an ti chuan a chiang tak lom an chung ko ho tu pa enkol tu chu tu nge ni mi pang em hei chia ni ti po an sui lang lo nia tin ai enkol dam tak ngem ti po khriat tak ani lawa he tianga min ti thaba ka vel hi an tum dan ning ka khoya chu wang chuan hun kan ngak hle kanga thodik tak chon lang mayang voina thil thlenga wang te po khan mister ho chu alung olo te po ani mai theinia antia mase helaya me che pakhat local hian kapi chu tiang chu ningot lo nia kan company ne na an tho hon an ti top thu hi mi song khret an puang chuak tua mi nan khadak an zel ni chuan kan company kan tlan hiam roi don ania a kan thia chu ti mo yan hu en tinga kan ti ta kang tin wen chu amang ang le dewa a wen moite thabak lu to ko chi po ni lo chu tianga mi zong kheta an puang ni te chuan engamo zam rok na in ven na tu an nei po ni mai theya chu wang chuan thabak lovin uluk takin eni hian enge a chan tik tak te chu kan ngai to chuangai zo kan ni an thia chiang me mo chu tiang chu ani theyang mo an ti chuan theye thela ka sa ni nei nem thodik tak chu hon gai lo te chu na kan danga u chung ko ho chuan eng thil chiang nge tian tuma eng thil chiang en ro man ti chu tu na changa gai lo te hina kan lang mai don alom a han tia chu ta wen ni chuan ka van lom ta ke myang hu a hun ta ka ilo langa ni lo sinon chuan kan company tan chiat na a kan thleng mai don ania ma simen tampu tu nang ilo om hi chu ka van lom tak em an ti vela wen lungai do su tu na chang chuan ka kowa engkim hatla engkim kan chim fel don don alom thil ha sa engma om hleinem company kan tang dun chuan an ti vela wen ni chuan nia to chu wang tak chuan alom tu na chung ka hadam em tun ma te kha chuan e kan nung dol tu po ka nei rawa ke ma khan kamal tran lu tuka tu na chung company nen kim kam ha chun the don ta tin alom ve view mai chuan le meeting poi mo tak mai chung ko ta yan hu chuan tu na hian u company ne na kanin thun som na zong ti to pania en tin nge kan chin felang ti ang ngai to ho don ani an ti chuan committee member than kha chuan Mr. Yan Hu u company hoina kanin thun som na an ti top chan hi nang ma wanga ni mai lo mo he company ho tua ro ti ni tang khan kanin thun som na hi ti to pania chu wang chuan kanin siam thawat lo ni chuan kan halam hun chu thim te lang tin a kon sei chuaka midang ho po chuan ni e tuna chuan mi tena kan company an ngai hlutna po a tlan hiam to khop mai helai hian en la tin an zir chian na te chu a han sei chuaka chu wang chuan he tiang kan kal zel ani chuan kam malam hun chu eng lo view ni ati in report chu an han pe sap lom boka eng tiang nge kan ho tu pa thaw yan hu chuan a chin fel dan tu a ro man le tin zona ten ron zo ta yan ho chu thin rem ta khop mai ole a try chu tianga ke tling lo view min ngai ni chuan a chin fel dan tu chu long ei tu la a tok view ve tin thin rem tak chuan pon lama chuan chuak taw ta dei mai in lama chuan wen chuan yan hu chu alo hnem ve meka yan hu khang chu sui vel te kha inga tan ma ngai su i talent te i thiam na te mai son chak zia te hi an thik mai lom an tia ma se yan hu chuan nilove ki hi ka tong kai lo tak zet ning ka khia an ti chuan nilo enga tingi kha tiang khane soi nang hi i gau pui be lom an tia yan hu chuan nya itan chuan in ka gau pui pon me the nang po ka tan chuan gau pui takinia tin an soya ni ye chu tak chu apoi mo ni kanin ti down tu kan ro wan ti chuan ma se wen u chung kwa ne na kan tho ho na atop ta sia enting nge kan company chu om zerang ti hi ka kha thiam lo ni an ti chuan lungai ma ta che
giang chen kho pu ya hian u chung ko ho chu a chung nung bek an ni mai theya ma se thil ti thei bek chu an ni bik chuang hle nem midang thopui tam tak te pok an neya heng ho den hen kan tran ko la don aina sa zo ka thei to pan chuan I chuan u chung ko te nei na kan in phun zom na to pa wanga kan chan song song hi kan in ri ka wak le thei mai thei sin an tia nie ani chu wen nang hi ro ka pui zok hle mai an tia wen chuan company kan tran don te chuan engma hu pu tom he nem ite in no pu phat te ang tin thil ei to chuan an chuak ta ni Mr. Hu chuan Mr. Lin kapa le mi poi mo tak tak ten an nga ka ran sia chuan in then thu la kha kan la khami lo boka kha kan khriat te hal don nge nianga kan la hau te ton tina han zo ta so ti lai tak chuan when it pani po chu an kon thleng ve chia in ti thei tak chuan an kon kal na ya when it chuan Mr. Hu I hoisen ka ti khop mai ipa chu din hun khyo ta ka ding me ka so ti lain ati dam thei tu te la ti dung oi dong mania antia yan hu pa chuan nie Mr. Hu tuna hian chance ila nei ania o twin thu pha han choi phot mai la ti chuan ang kim kan siam thale vek thei nia a han tia Mr. Hu chuan heng mi te pani hian kapa ti dam tu chu Mr. Lina hi ani ti an la pom du lo chu ani mo an va chak don lo takem eng tiang nge mo anin ngai le tin alo ngai tua chu ta kon tong chuak ta in company kha ata chiang ti kalo be se pui lo chuwa ma sen chen chin kalo khoya khatiang chung khan helai huna tin lo la kal ngam zo ani mo in thil ai man pek na to poisa po in nei me wang mo anti ve da ta sak maya yan hu chuan kan buai na chung chang te iro kha ve ne mo khatiang buai na te kha chu when it thiam thil mangin all sam takin kan la chim fel wat done antia ma se Mr. Hu chuan a thiam na wang po ani che em mon le u chung kwa ten an tram pui wanga tun din huna ding thei chau hi in ni lovem ni anti chuan Mr. Yan Hu chuan eng tin mo tram pui na wang chawa a kon ta when chuan ka thiam na mun hiam turin tunga moi ni le nang phei chu ni la he tu chung po hian kan din hunanga hian iding thei ho lawang antia chuta Mr. Hu chuan ole ha tok via ve voi khat che kan soinon lenge he tiang din huna in din thei chan chu Mr. Lina wang liu hi ni e ani hi omlo se chu he tiang din huna hin ding hau lawang le a kon ta ma se Mr. Yan Hu chuan katin Mr. Lin kha fak vel du su when e pasal hu ani wang maya fak ini phei chuan e anin than dai towa engma omzi om don chung lo nia antia Mr. Hu chuan ole a ai chiang kan soi nge kapa en kol dam tu chu tu dang ni lovin Mr. Lin hini chu wang nom chu soinan I company kha kan tron puya ma se tuna chu Mr. Lin nen in zom na in nei to lova chu wang kan tho ho no po kan ti top ta nei kha atita ma se when ni chuan a eng po chu lo ni se kan tho ho no po chu lo to po ni ang miang a poina om lo midang tho pui tam tak kan la neya Lin company te kian company te le tin zau company te po an lo mo le a han tia Mr. Hu chuan Lin zau le kian company te chuan Mr. Lin nen in zom na in nei to lo ti an khriat gol in tho ho na an ti to ve ngal don ti hi khelo ani mo a han tia when ni chuan eng ten moi soya u chung kho hian Lin kian le zau chung ko ho hi in thunon telamo in tialo in ngai ko pui ma de lo mo a han tia ma se Mr. Hu chuan kan khiang chu tuna hian room number 1 a meeting nei tu kan kal dona chu ta chuan Lin chung kwa zau le kian chung ko ai ote meeting nei tu kan local don kan khameng chu tete Mr. Lin ilu de tiang kan tlai don tlat tin in chung lama chuan lut ta an lut hu chuan when ni chuan Yan Hu khapa khan min ti lo thon na na sui ve mai ni anga to a thu soi jong kha chu adik thei hau lawang to a han ti ya ni e mole italen nei thwa zia khia athik che wangin khatiang khana vau zam mai che ni kha zam du mi su lo ti ve a
wen chuan ani chuan tiang kal sana han tuma ma se yan hu chuan lo vonin khuyang ei kal dona anti room number 1 a chuan ka vakal dona ni an do se jong chu ka va phro sak te ang tin room number 1 lam chu pan phei ve ta room number 1 lama chuan mi poi mo tak tak te chuan Miss Dolina tan ti in zu an lo in khom lai maya chu ta le wen te pan hi chuan valun ve a heo wen ni rang maya lokal te kon thu te khai tin thatak chuan an lo dong sunga ti chuan le wen ni chuan tun ma thil thleng angai to chuak le to wai mai Mr. Wu hian ke ma wang chawin a be thwa che ni hi nangma ngau hi chu e enga tan ma ati hau lawang che tia atong khum lai te Mr. Lee nena anin thlen to thua soila ya an chuan mo to tonga an no chua lai te chu a me thla chuan kan lang to wai mai le chu mai ni rovin Mr. Lin wang chu ni lo senang hian a biak po min be phak hau lawang mole tia Mr. Wan a frok lai te chu angai to chuak to wai mai a tlem chuan a zam tan ta u chung ko ho to pa chuan a fa pa chu an hawa enga tinge Mr. Lin anu pui kon kal ve don ti te soilowa atan engma kan lo bu se buk si lo ani so kanun na min chan him tu nu pui ania sin tina fa pa Mr. U chu a han hawa ma se Mr. Lin chuan alo thel wata nirove ani nan son kanin thren dei to long engma in zom na kan nei to lo a kon ti chuak ta in thren a engwang nge in thena a han ti chuan engdang nirovin lak lo min tia ke ma aya thazok azong muwa chuwang mai mole a han tia engtina nang ai thazok ti lo awa han mol mai tak nang tuka mi thwa hi tunge mo om thei chuang le tin chu mi te chuan an seidok ta sap hloma u chung ko ho tu pa chuan ani chuan kan tho ho na po ti top nga la ngai ni chu atita kapa kan ti top vek to lom tina fa pa chu na lo chang bata midang ho po chuan ke ni po kan tho ho na kha ti top nga la ngai ni chu tin an phone chun pho ta sap maya tho ho na ti top to chuan an naw te chuan phone ta sap hlom mai le u chung ko ho tu pa la chuan Miss Dolin aya than mi pa chu eng ang mi pa tak niang mo ani ang su chu kan company a chun bathroom ti fai tu pon kan du ho lawang mole a han ti vera ma se wen ni chuan ke chuin du to ke min mu si thayang ma se u naw pa yan hu hi chu in mu si tu ani lo an ti lai tak chuan phone call along ta midang an tho pui ho te chuan an tho ho nan ti top thu chun ron sei ta sap mai le a phone chu a thlau ta thok maya Miss Dolin ilo nun rong le mai mi te chet na tu ga zongin helai huna hian ilo kalani mo a han tia Miss Dolin chuan tu chet na mo ko zuna helai huna yang thil ma ti kan nei nem heng mi ten hen meeting nei du kan kal khoma hai kanin muwa engdang kan na sei man lem lo non lut ve ngala katiang thil kha thlenga ni kha ke hian engma ti kan nei nem ati ve tatlat mai nilo heng thil zong hi iroma man na vegani inung chang adang lam taka amma tong to khan ka khrialom yom dan hi diklo nangma mangai thuin em tu mei chia he tianga ti na thi thil dikan niam ni nangma kha hanin zo ta che tinan chua cha le ta chuta Miss Dolin chuan nui chungin hoite i khia sulaniang nangma ti na chu hi ka ngai to na hina om ngai do khum tin u sung ko hovina an trampuina che an ti to po hi ke ma ti ti kan hek lo tuna khan i khe chiang wiawang zau chung kwa te ru chung kwa le kian chung kwa te po in nuk dok to ring trong kam khat mai ka ti ngai lo khum an ti ya chuta wen chuan a thai hen thila wang hian katlak chiat vek in ringa mo an ti ya chu ki ni khriat tu kan to lo ve tin Miss Dolin chuan an changa wen chuan thinrim takin a thai tuna chuan mi zia dik tak a on lang chuak ta kumnga chung khum khata imut pui thin mei chia laka I thil ti hi heti ang mi pa hi moi lo nia ifa ta chunga he poni se zangai na lan tiak lo tu mi pa heti ang mi pa mi hring po in lo ni hi anti chuan Miss Dolin chu a thinarim a kan tho chuak ta fa chung chang chu soi po soi ve su kan fa ti thum tu chu nang mai ni kha
ikut nge in kan fa kha itil human rom ni an ti chuan enge chu ke ma thiam lo ni na lim be fan nang hi pa ni tlak ni hek lo le a than dik han lo soirang chuan naw po hak lo pai lo top tu ka ne heng thil zong zong he thleng lo tu an ti ya Mr. Lin a chuan khang kum nga liam ta chung khan I thuam no ka suwa I ei tu siamin I ei to nan hu ka sil fa ya nang ma po ka bual lo chawa eng kim in chunga khan thoking ko oma chu te chung chuan ke hi mi mol min tiamo an ti ta chu tia sei chu ta ka chuan Mr. u po chu in sum zo ta lo nang nu hi mai che zak lo takini Mr. Lin hian a thei top chuin itan thilatia ma se a kol le nan eng thil moi tia mi padang ilung ti oi do to khizonga iom dan hi adik lo ni hi tia hau a han tum chun zom lai chuan Mr. Lin chuan do tok te yang he tiang ati hi om ziom lo ve he tiang ang mai che ho hi engma tong kai nom lo an tia chuta yan hu chuan ngoi te I thiang na tong chuan dik view mai theya ma se ani thiang na hi ingai to pui nga yem ani hel sat ne hi e khia pui tak takem I thil ti dik lo te ngai to chuak tu lovin ani thil ti dik lo lir ngai to chuaka ti chuan inu pui chu a zong zong in idem ta mo chu tiang to chu em nia mi patik tak ti tu chu tiang ani ngai hleinem a ron ti vela Mr. Lin chuan ani chuan Mr. Lin hu thil pakhat kan zot ve tiang che mi patik tak chuan eng thil nge ti thin enge mo phokna han soi de le an ti ya ole kan soi nge a pakhat na chuan henglaya chung ko pathum omte ho hi when a company te nan tho ho la thena turin ma ilama soberang an ti ya chutia han sei chu midang ho chu an nu za hle mai Mr. Lin po chuan eng wangin mo chu tiang chung ka tinga an ti chuan o a chan chu mi pai ni ya ani hi inu pui ani ya mo phona zong zong ila tu ani atak chet na tur le amol phona tur zong zong thop tu tur chu nang mai ni rom ni nang chu ninga ti nang chuan ke chu he tiang mai mai hen ko om lo to pang le ma ka lo zung zung ang te in yan ho chuan an soi vela Mr. Lin chuan I sei thok mai ma se chu thil chu lo ti du ta lo tlatila ending ni chuanga nga ti na kon chang ta wen chuan Lin Bei fan ti kha ne kha thiam mai ang eng wang nge nang aya yan hui ka thlan na chan ti chu ani hi chu min ngai tuwa nang hi chu min ngai tuwa hlenan yan hu hian kanin nei ni ti a hriat nu po khan eng thil ma soi lova ral hata ka tongin min ngai sak abang chuang lova min ron belum lama abe dong ngai lova ma se nang ve enga mo ha ko sana kan tok la ka in thren soi ngala tuna ka thiam pa yan hu thin lung tin a zongin hi kai han ang zui le ngala nang ai thlo chuan ani hi mi puitling zok fe ani anti chuan Mr. Lin chuan ole ite dan dan chuan lo te phot mai te ma se thil pakhat hriala ka du chu nang be che hi katan engma tong kai na om lo I chunga thil thleng te hi ka ti ani lawa nang ma ton buak ani ti lo hriala ka du ni anti chuan Lin Bei fan a thai eng poni se kanin thren dei to tho boka ani ni chu ni mai te se ma se khang kum nga chung zong zong ka lo en kol to na che khami man kha chu min pek ve ngai nga yang anti chuan Mr. Lin chuan thin ran takin eng ting nge chu tiang chen ra soi ngam zo ka tuna mi padang nei to ni lom ni ani khan tampui thei chen hom view ni lom ni ani khan tampui che sela Mr. Lin hu kha mai chenu khai ku ta om to wa chu wang chuan thei top chen lo tampui yang che du sakna ka hlan cheu atita Olen kina chuan when a company ta chun tla chia an ta chia mai ni lovin yan hu po chu company ankle tu ni wang le batam tak na na oma chuan le ba ta chu kon nan yan hu chuan Peter ho sa tak tak mai a kop chhoran ta tuna po hiam Peter pakhat ho sa tak chu bumin angai zong dera chutia anin belai vel chu Mr. Lin chuan muin akal ko te chuan o when ke ma ai mi pai than zok hi etiang mai mai hi ni ti chu hriarang chuan igel ko van don ta kem tiang ai to lai tak chuan when chu kan kal da tak taka yan hau eng hian yom zia henoi tu nge an ti chuan helai Peter no hian enga yan hau henoi tu nge nia a wan ti yan hau chuan tu nge ni ka khai hau lo mai ti na mai a chuan han beng ta roi kon tak chuan when chuan yan hau min beng amo enge ni om zia an ti chuan o beng e tu nge ni ka khai lo
helai huna hian kamalam huna tan thei top chhoin na ka thoka nang nu hi mi kon ti boi su kanuna hian kamamo zong kaneya nang chu kamamo lo che tin a han soya chuta a han tlo thluzui boka helai pitak hian boya dutok te heti ang mai chia khongai thlak le enkol tu po nei lo laka chuan atok viawe zangai na lam ti ro alo te ya ole tu tak ti te kal te yang tin chulai hna tang chuan ankal santa when chu ro na khop maya khatiang ang mi pa la kha khan ka thin lung zong kalo ra nang ti hi ka ngai tu ngai lo ama wang khan lin be fana kalo kal sana ka van lo ti sual takem enting emo heting hi kalo khria thelo la tin in siak tak chuan tap zoi maya chung thil zong chu khata tang chu lin be fana chuan alo muwa ma se aning ka chu atop to wangin awa po zui talem lo ani ti chuan lin be fana chuan malam pan zerin anun hlui lama chuan akir le tangai lo ani ole khati zong khatun tuma kan ngai thla theile kan en ho thei ta chu nia amunom kan ti ka ringa thui deuh ti ai chuan toi te hi ani deuh zunga thui deuh hi chu rai tok kan in bekula anin nialwa wak zera hun ti rai tok khan chue chuan toi te hi te zung ila ain tu tam ponu ma ka kheda wangin toi te ka kon thlang khom ti kha kan lo khadon nia ole thon tho dang pokam bua se le meka a kon chole trap tuang chana remember tan chuan in chana remember big en tu ha kan siam zel bok ti kha in khiat kha oh